min ngaihnawm te chebai le vek ule Kristian Vanram Kawng Zawh The Pilgrim's Progress kan ngaihlak chunzom le dona he lehkhabu mizo tonga Letlingtu hi pastor Chuautera ania a Chuatu Baptist Publication Board ten chairman phalsaka wangin anchunga kalom tak zetani episode masa akhan bunga na thleng kan ngai thla a tunchuma chon bung rukna achangin lo ngaithlak chunzom vele thungila bung rukna kamumanga chuan Kristian a chuan aphurri chu ati bo sak theile theilawa zota aphurri chu alabo silova ama ngut chuan ati bo thei silo ani chuan I phurri thizong abo theina hmuni thlen ma lo zong lung oi takin phur zella nakina ama inatlamayang atia chuti chuan Kristian a chuan apuana venga kaltur chuan a insiam le ta a achian chuan Kristian a chu kongkhar atanga hladeu hleka silfia tua in iwathlenga a kongkhar chu iwakikanga ani chuan thilna satak alo enti rangche ti ina shila Kristian a chu achian nen chuan dam takin anin tia anin chenta a ti chuan silfia tua ina thlen ma lo chuan a kal zela awathlen chuan a kongkhar chu awakika atopa chuan mi pakhat alo chuaka tunge ni aron tia Kristian a chuan kapu hemi in nei tu mel hriat hian hemi in a local tur hian min tira in nei tu hi biak ka du ani atia chuti chuan ani chuan in nei tu chu awakova nakin dewa chuan Kristian hnena chuna lokala engia du aron zota ani chuan kapu boral na khuwa atanga local kania zayon tlanga kakal don ani tin mi pakhat hemi kongbula mi hian nang hi karon tlo che chuan kakal na konga min pui turin thilro pui tak min enti rang ti min shilani atia chuti chuan silfia tu chuan ole lo ludro itana tangkai tak tur chu ka enti rang che atia silfia tu chuan a chia hlo chu khon wara haltira Kristian chu ama zui turin atira chuti chuan pindan pakhata ashwaya chuta chuan silfia tu chuan a chia hlo chu kongkhara hontira kongkhara han hon chuan Kristian chuan milem pakhat lungoi om tak mel pu hi banga in khaya hmu'a amit chuan vanlama ena akutin lehkhabu thatak hi akenga a hmuya chuan dan dik taka ziak a oma rangka chaklal lukhuma khuma mishing tana dil sakni om takina langa Kristian chuan hei engti nange ni atia silfia tu chuan he milem hi a anga wang hle ani nawa nei theya a enkol theya nawan pian vele a ngal china amita wana ena akuta lehkhabu thatak omte a hmuya dan dik tak ziak I hmu te hi a hna tho chu miswal te tan thil har satak ti lan fianan ati ani ti ishiat na turani mishing te athu oi turangen ni om taka I hmu le lallukhum khuma I hmu te po hi thil te takte le hmu sit takte po in lalpa an hmangaya wang le arong an bola wanga ropuina le lomna nakina an la hmu tur entirna ani tuna hemilem ka entir masak che hi chumikal na tur mun lalpa chuan ama hi ikalna apianga shwai tur che ina ruatani chuwangin kathil entir hi thatakin ngai to ala ithil hmu apiang te hi iril ruin vong tlat ro chutilo chuan konga mi inan ti derang chia kongdik ti inan shwayang chia nima sela chu kong chu thina a alu tang atia silfia tu chuan pindan bolhlo tak phia ngai hau lova hian a shwai luta chumi pindan chu rei fe a en nu in silfia tu chuan a phiat turin mi a kova chumi chuan a han phiata bolhlo chu aleng chum maya Kristian nara chuan bolhlo khu te chu aluta aha chiawa a khu dot maya tin silfia tu chuan akianga nulading hnena chuan tui han lala pindan hi thero atia tin nula chuan tui a the hnu chuan a han phiat le a fai ta duak maya Kristian chuan hei engti nange ni le atia silfia tu chuan he pindan hi mishing ril ru chanchin tha in ati thiang hlim ngai lo angani a bolhlo chu mishing pian puile ril ru swalin ati bolhlo entirna ani tina han phiat chan tu chu dan entirna ania chuti chuan a phiat chan tu chuan ati fai theilawa bolhlo aleng chuma
chung chu I ha ka chu dalnin swala ti fai theilawa a chok thovin a tihdarh zo ka swal ngam turin thil ti theina a pe theilo ti entirna ani nula in pindan chu tuina han thea alo fai theita ti I hmu hi rilruwa chanchin tha alo lut ang hi ania tin nula in chuata tui thein vaivut lenga ti re ang bokin chanchin tha in rilruwa swal chu atibuwa angama ati thiang hlema chuti chuan ro puina lal luatla kin alo fai thina ni ti entirna ani e atia bung sarina tin kamumanga chuan silfia tu chuan Kristian chu pindan dang te takte a hruai le a chuta chuan naupang te takte te pahni he thut pha an lo thua a upazok ming chu ngak hlela ania anaupang jok chu do theya ani ngak hlela chu mi phunchiar om tak mel pu hi ania do theya ero chu mingoi choi tak mel hi apu in alanga Kristian chuan ngak hlela hi engwanga lung oi lo nge ani le atia azota silfia tu chuan an chunga ro rel tu hian komvei nuwa thil thatak tak pek ve atuma nima sela ngak hlela hi chuan chu tuna nei mai hi adua do theya hi ero chuan nga ri chu a hnial lo ani atia chuti chuan ngak hlela hne na chuan mi pakhat lokalin ka hmuwa tangka ip khat treu ron kengin ka hmuwa ngak hlela ma a chuan a han chung rui maya lom takina la a do theya chu anui sana nima sela rei lo te a chuan a tiral ta veka puan chia mai lo chu engma anei talova chuti chuan Kristian chuan silfia tu hne na chuan he hi min han silfia chia te khai atia silfia tu chuan he nau pang pahni te hi te khin na an nia ngak hlela hi hemi khawvel mi entirna ania do theya hi ero chu nakin hnuwa lo la om tur entirna ani tuna I hmu ang hian ngak hlela chuan kumina hian nei ve anga chu hemi khawvela hian tina ani chutiang bok chuan hemi khawvel mi chuan an thil tha zong chu tuna an nei vekanga akum le an ngak zo lova akum le atan chuan engma an nei to lovang chu khawvel lo om le tura tina ania thufinga chuan thingzara sawa pahni om ai chuan kuta pakhat oma thazok ti ania chutiangin nakina thil lo thleng tur ai chuan tuna om ngal turan du zok thina ni nima sela nichina khani hmuwa anei thuaya ma serei lo te ya engma anei ta lo ang bok khan chutiang mi chu khawvel to phuna chuan an la omang atia Kristian chuan do theya chu kong tam taka afing zok thil tha chu anga ka achianin puan chia mai chau lo chu engma anei lo hunin aro puina chu ahmudon si a atia silfia tu chuan ani chu miro puina wana mi chu are thei to lova henga thil hi ero chu abole thuai thei ani chu wangin ngak hlela chuan do theya chu anui san mai turani lova athil tha chu anei masa a do theya chuan ngak hlela chu anui san jok turani a masa chu ahnungina ron lo lan don si a ahnung ber ero chu ron lo lan tur danga om to lo chuti chuan chang masa chuan atiral turin huna neya nima sela hnung ber chuan chatua ni na chang to ang chutiang bok chuan pathian lehkhabu a po mi hausa hnena idam lain thil tha I hmuwa chutiang bokin lazaran thil thalo a hmuwa nima sela ani zong tuna thlamuang takina omta a nang zong ina ani kha tia zia ka atia Kristian chuan tunlai thil mai hi otla ka nilawa nakina mi nga athazok ti kalo sheta atia silfia tu chuan ani chu adik reng ani tunlai thil mu thei zong hi dam chunga tan mai ania mu thei lo thil ero chu chatuana tan ani nima sela chuti ani chungpo chuan tunlai thil le kan taksa du zonga piang hi kan thil ngai to ani ber thewani chumi lo thleng tur le tunami chu atira zonga indua nakina zong ala in person dayang atia tin kamumanga chuan silfia tu chuan Kristian chu mun pakhat bangbula mei al hlua omna a hian a hruai luta chu mei chu timit turin mi pakhat hian tuya lo the a nema sela mei chu a alna sadeu maya Kristian chuan hei engti na nge ni atia silfia tu chuan mei hi mishing ril ruwa pathian mangaina na tho ania tin mi pakhat ti hlum tuma tui the tu kha ram huai ani a nima sela mei chu a alna sadeu ti mu kha po kha engwange ti ka enti rangche atia
chuti chuan Kristian chu bang le lampanga chuan a hruaya chuta chuan mi pakhat bela shiak kenga chumi mei al chu aruk te a the awa hmuwa silfia tu chuan hei hi mishing ril ruwa Krista khongaina na tho chu ania ramhuai chuan thlem theima sela ami teril ruwa chuan khongaina ala reng ani tin bang phena mei ti al tu I hmu kha thlemna tuar tu te tan ril ruwa khongaina na tho dan shia ta har satzia entirna ani atia silfia tu chuan Kristian chu akaya munnuam taka ashwaya chuta chuan in moi tak le sang tak mai hi a oma Kristianan chu ahmu chuan a lom em maya chumi in chunga chuan mi tu te emo rangka chak puan sina kal thutina hmu a silfia tu hne na chuan khita khian kan kal theyang em atia chuti chuan silfia tu chuan a chela chumi in kong khar lama chuan a hruai chhota a chumi kong khara chuan lu du in mi an loading huai maya nema sela an lut ngam lova tin kong khar pia dewa chuan mi pakhat lehkhabu nen lekhatui bur le aziak na kengin chumi kong khara lut tur te hming ziak tur chuan dokan bula chuan a thurenga tin kong khar bula chuan chuta lut tur te tibuai turin mi tam tak in ral thuama a hmu boka chuti chuan Kristian chu amang angta dewa atopa chuan chung in ral thuam ho chu hlau chuan mi tam tak an tol kira Kristian chuan mi pakhat mi chak tak hi mingziak tu hena han kai chho hi a hmuwa kapu ka mingziak ro a hantia chumi a hanti zo vele chuan angun na ma phoya thir lu khuma kong khara in ral thuam ho din na lama chuan atlan tawak maya anni ho chuan an lo bei waka nima sela ani po chuan hlau lo topina bei ve a na satakin an lo hliama atopa chuan akong chu asuko tangi nge a in lam chu apanta a chu vele chuan in chunga mi te le in chunga mi te chu lom takin an awa lo lut ro chatuan ro puina chu ichangang ti in an lo au dur maya chuti chuan aluta puan an sin ang bok chu an lo sin tira Kristian chu anuya hemi omzia hi chu ka shedik ve che in karing atia silfia tu hne na chuan min kaltir to ta che atia nema sela silfia tu chuan lakal ri love thildang ke entir le zetang chia tin kal to ang che atia tin pindan thim taka ashwai lut ta a chuta chuan mi pakhat hi thir rip chunga alo thureng maya chumi chuan lungai om mel hi apua kut kwang ko ina thua leilam amel renga atho huam maya Kristian chuan hei engti nange ni atia silfia tu chuan chumi chu abiak tira Kristian chuan tunge ini atia ani chuan mana ka anga lo mi ka ni atia ani chuan mana chuan ing angin ngei atia ani chuan mana chuan keima ngai le midang te ngai po amoi le engthol takin ka thina Vanram tlak ni po in ka in ring thina chu wang chon kalom thina ni atia Kristianan ani le tuna engtin ngei tak atia ani chuan tuna chuan mi beidong kaloni ta herip chunga hian kalo ta a chuala ka chuak thei to heklo atia Kristian chuan engtizia a hetia lo nge ini atia ani chuan in veng lo le in thla da in ka oma eng thu chunga te ka swala tharau thiang hlim chu ka tilung ni lova anin min kalsana ramhuai ka soma ka hnena alo kala pathian ka ti thin ura anin min kalsana in lamlet theirual lovin karil ru ka ti khauta ani atia Kristian chuan silfia tu hne na chuan hetiang mi te tan hian be seina ala lovim ni atia silfia tu chuan ama khazot ta che atia Kristian chuan be seina reng to hau lo ani mo he beidon na pindana hiani reng do na ni mo atia ani chuan reng do ne be seina reng to mul heklo atia Kristian chuan inga nge mo lo le iswa chumi khongai thei takania lom atia iswa chu ka kheng beta ami te chu ka musita a felzia po ka musit boka athisen chu thil thiang hlim lova kalo ruat to a tharau thiang hlim chu kalo do dal ta a chuti chuan thutiam zong a chuan ka in tlo ping veka tuna chuan ro rel na hlau takle lungai na chau lo chu engma in min muak ta lo ani atia Kristian chuan inga tingi hetianga hiani inti lu a atia ani chuan
keima thu ka oma wang le he khawvel nom na le hlep du na hian min tulu tani chung anglom na chu ka hlut em thina nima sela chung te chuan tuna chuan min ti hre oma lungthi theilo mi kher angin min ti na ani atia Kristian chuan tuna hian simin ilam let theilovem ni atia mi chuan pathianin kasima phal to lo athu in ring turin min fui lova ama nge in he meri pa hian mi khungani khawvela mi zong po hian min ti chuak theilovang chatuan engtin nge chatuana ka shom tur chu ka ti ang atia shilfia tu chuan Kristian hne na chuan hemi shom zia hi kum khua a ifim khur theinan iril ru awongang che atia Kristian chuan hei thil hlau om takani hi in sum turte in veng turte in pathianin min tran pui sela hemi shom zia hi ka thei ngil lo nan atia shilfia tu hne na chuan kapu ka kala hun to lom ni atia shilfia tu chuan omri la thil pakhat ke entir le zetang chia ikaldon nia atia Kristian chu abana akaya apindan pakhat mi tho hlim hlol omna a hian a hruai luta chumi chona puante a hansin chona khur ta chiam maya Kristian chuan hemi hi engtizia a khur ta chiam nge ani le atia shilfia tu chuan ama khazot bro atia Kristianan azo nu chuan a han soya nizan kamu manga chuan van khi adur khup maya khopuite aria kolte hlawom takin alo phezor zor maya chu ka hlauta em maya tin kamu manga chuan chunglam ka han ena chhum chu nidang anglo takin akal ta vut maya chuta chuan totorod ri hi alo chuaka tin chhum chunga chuan mi pakhat hi athua vantir ko tam takin an huala an za chuan mei ala an oma van po chu mei angina ala tin opakhat hian mithi te u tho ula ro rel na a local ro u ti in ka sia a chuti chuan lungpui te alo ke a thlan te a in honga a chunga mithi te an lo thova then khat te chu an lom em maya van laman ena then khat te ro chuan tlang phena biruk na an zong ruai maya tin chhum zinga thu mi pakhat chuan a lehkhabu han kevin ka hmu a khawvel hi ama han hnai turin atira tin a inkara thirpal in hungna anga hian mei alna satakalo chuak hlu maya tin chhum chunga thu vek chuan aveng tu te hnena chuan bu lemte bu si te atom zong te nen lakhom ula mei ala pairo u atia chuti chuan ka din na kianga mei ala chuan leilot aron in honga chuta chuan mei lingte mei khu nen na satakin alo chuaka ari dur maya asoitu pa ngai vek chuan kabu te chu azema khung ro u a han tile a tin mi tam tak chu hruai chowa chhum zinga omta in ka hmu a ke ro chu hnu che in ka oma biruk na te ka han zong chiam thina ka hmu thei si lova chumi chhum zinga thu la chuan ka chunga hli rami ta ngat box si a ka swal te ka hre chhuaka ka chia le thashiat na chuan kil tina min he ka tin ka harta a atia Kristian chuan a engber chuan nge chuti e mati hlau che atia mi chuan ele rorel na ni chu lo thleng ta ni in ka sia a kala in pe hau silova chu chuan min ti hlawani tin min ti hlau tu ber chu vantir ko ten mi then khat chu an hruai khoma ke chu min lo hnu chhia bi ka shem hun kong khar chu kabul le ka chon lo in hong reng boka chu ka hlau berani ka shiat na po in min tina em bokani rorel tu chuan ka chunga amita ngata chu athin urmin entirna ni in ka ring bokani atia shilfia tu chuan Kristian hne na chuan heng thil zong hi ingai to em atia ani chuan ngai to e be seina min siama min ti hlau bokani atia chuti chuan shilfia tu chuan heng zong hi ikal na tura thamon tu le hruai tu tur che in iril ruwa vong rengang che atia chuti chuan Kristian chuan apuana venga akal na tur lamakal tur chuan a chuak ta a tin Kristian hnena chuan shilfia tu chuan thlamuan tu I hnena a om fowanga chu khua a chuan a hruai thlengang che atia ti chuan Kristian chu akal ta a shilfia tu hnena chuan thil hmu ngai lo thilwang tak tangkai tak te chu min hmu tira I chunga kalom em atia bung riat na tin
kamu manga chuan Kristian a kalna tur chu asir ton hian banglo omzui mai hian ka hmua chumi bang chu a hminga chandamna an voa chumi kong chowa chuan Kristian chu a phurrit phur chung chuan a tlan vak maya chuti chuan Kristian chu mun chho taka thlen ma lo chuan a tlan zela chumi hmuna chuan cross hi a oma a hnuai dewa chuan thlan hi a oma chuti chuan kamu manga chuan Kristian an cross kianga thlen ve le chuan a phurrit chu atlata a thlana thlen ma lo chuan a lum zela thlana chuan a lum luta chuta chin chu ka hmule ta reng lo chuti chuan Kristian chuan lom tak le ril ruhlim takin kalungai na in cholna min pe a thina in nun na min pe atia tin makti in rei fe chuta chuan a dinga chutia cross a hmu mai awanga a phurrit a lumbo tamai chu makati em maya tin cross chu a en renga a topa phei chuan a mit tuite chu atlata hial maya chutia mit tui tla chunga adin reng lai chuan mi pathum eng zet hi an lo kala I chunga thlamuan na thleng ro se ti in chibayan buka tin pakhat chuan iswal na te ngai damin omro se atia midang chuan apuan chhia chu a hli saka puan danga sentira tin a pathum na chuan a chala a chin chhia lehkhabu chin chhia na a peya chu kalpa a en tur le van kong khara mi te a pe ka tan a pe boka tin an kal le ta a ti chuan Kristian chu aloma wangin voi thuma zuanga tin hlasa chungin akal ta a kaswal rit tak chu phur chungin he hmun hi kalo thleng he hmun ka thlen ma hi chuan bo lovina om reng tuna ka phura bo ta hi mal som na hlu ani swal shrui min phuar tu zong hi alo chat vek ta si min tuar sak tu fakin omro se ti hi sachungin akal ta zela Bung kwana chuti chuan kamu manga chuan akal ta zelin ka hmua konga mi an ke a khai dia ta hlin lo mu hil de rawa hmua mi pakhat a hming chu hretle ma ania pakhat chu that chhia a ania pakhatero chu uanga ani Kristian chuan chutian mu chu awa hmu in anma ni tihdarh turin an hnena chuan avakala mi longpuan zar chhip chunga mu angin ni e in hnuaya leilo ta oma har ula local ro u she su in khai diat te po hi ka phel puyang cheu hetia in om chuan mi sakei bak nei anga wak chuan aron hmu cheu zongin aman mai tur cheuania atia chumi an shia chuan ama chu an ena hetiang hian an changa shetle ma chuan engma hlo om ka hmulove atia wanga chuan mitin ma ni thu in om theu turani atia amule tamaya chuti chuan Kristian chu akal le ta zela Kristian chu chung mi tena akhongai na le anma ni awakai thoa athlona apui du na te an ngai nep zia te chungai to ina boy hle maya chutia ain ngai to boy lai tak chuan chumi kong zim tak bang veilam panga chuan mi pahni an lo lon liama ama chu an ron pola pakhat ming chu dana ania pakhat chu verve ka ani chuti chuan hnena chuan an kalvea thu khochang te an soi za ta a Kristian chuan thian te u khoya tanga local nge in ni a khoya nge in kaldon atia an ni chuan lolam rama piang kan ni a zayon tlanga pathian fakturin kan kaldon ani antia Kristian chuan inga tingi kong ton tira kong khara chuan in lu lo tu po kong khara lut lova adanga lon liam chu ruk mang le phil mangan ni ti ziak hin chiar ngai lovem ni atia dana le verve ka chuan chumi kong khara kal chu mi ten a hlalu tukan tia chu wangin pum pelan siama chuta chuan an kal thina ni an tia Kristian chuan ani le chutianga ti chu kan kalna tur lal mit mu in swal le thin urna ani lowang mo atia dana le verve ka chuan ama chu inti boy du har sating lo turin an shila chu an dana ni kumsang aya tamzo kami to ani ti an shila tin Kristian chuan ani le chu sarkar mi nena ka shilin adikang mo atia dana le verve ka chuan chu dan chu kumsang tam taka om to a chu wangin rorel tu nena po soima ila adik atiang chu lo renga po konga kan om to phot chuan khoya angi kan lo lu enge pui to ang kan lu to chuan kan lu tania nang kong khara tanga lo lut po kong laka bok ila oma kan chan aya I chan engia that chuan na om
an tia Kristian a chuan ke chu kan ho tu thu angin ka kala nang ni chu nang ma ni thu inin kala kong nei tu lal chuan ruk manga achiar to reng chewani chuwangin atopa po chuan mi tha angai in ni in karing lawani ama ko mu lovin in luta amanga ina lovin nangma ni bokin in chuak leang atia chumi thu chu an chang manglova mani thu a om turin an tir maya ti chuan mani thu thevin in be manglovin an kalta a nakin dewa chuan Kristian hena chuan chung dan te chu kan du chuan nangma ang bokin kan ti ve thei ani kan aya idang lam vak big na ikor hak chau lo kha chu kan shelove kha po kha ruwa ka I om iza thupnan iveng ten an pek cheni in kan ringe an ti a Kristian a chuan kong taka in lo lo chuan dan thil ti main chan himin ni lawang hemi kor hi ka kalna tur lal min pek ani ruwa ka om moi lo le za thupnan kein ami khongai zia chin chia nan kala ani mana chuan puan chia mai lo chu engma ka nei lova chu chang lova po ka kalpa in ke ma in ka in thuam chop thin ani karil ruin mathei lovin chu mi khopui kong khar ka thlen hun chuan akor min pek ka ha ka chen chu mi lal chuan min lo lo min karing ka ti thin ani tin thil dang ka chala ompo hi in mulawani ome hemi hi kalal pa du tak chuan ka phurat lak lai khana da ani chu lo po chu kala hril zelang cheu kalkonga min thamwan tu atan le ka chiar turin lehkhabu chin chia omsa diam min pe bokani tin kong khar ka thlen huna chuan lehkhabu chu peturin min shil bokani chumin nuwa ka kal le na tur po ka sia ang chu nang ni tan po amammo ani nima sela kong khara in local si lo atia chung thu te chu eng mai nan chang lo anin ena an nui mai maya tin an vain kalta in ka muwa Kristian chu malama tu ma belovina kala tin ale khabu mi eng tak ten an pe kha achiar fowa chu chuan ati har thina bung somna tin an za chuan an kal zela tlang bulan vathlenga chuta chuan tuya oma tin chuta vek chuan kong pahni kong khara tanga lo chuak ni lo a omboka pakhat chu tlang bul veilam panga chuan a penga pakhat chu dinglam panga a penga kongzi mero chu tlanga chuan ngil takina chowa chu mitlang ming chu chho ania Kristiana chu luya chuan a vakala intihar turin tui chu awa ina tlanga lon chu atum ta a midang pahni te po chu tlang bula chuan an local ve a tlanga kong chu a chho ema wangin an zo pe talova an ril ru in chu tlang bula kong pahni om chuan tlang le lampanga Kristiana kalna tur kong nen chuan in po le maina rina wangin chu mi kong zo chu atum ta a chu mi kong pakhat ming chu hlo om ania pakhat chu boral na ani chu ti chuan pakhat chuan hlo om kong lam chu azo a chu mi kong chuan ram hnuaya a hruai lut ta a tin pakhate ro chuan boral na kong lama zo a chu chuan phul zau tak tlang a thim bur maya a hruai luta chuta chuan a tlua a thole ta reng lo Kristiana tlanga alon chho chu ka en renga akonga thatlo ema wangin atlu maya kongchan vela ya chuan cholna in nuam tak chumi tlang lal chuan mi vei wak chaw te cholnan asiam hi a oma Kristiana chu muna han thlen chuan a chola a lehkhabu a phora inti thlamuang turin a chiara cross bula a omlaya koran pek kha a han en le a chuan ama atiloma chutia a chu nakina chuna mutalo chuak ta a amu hil der tamaya thim thel thlengin amu hil ta a amu thil lai chuan a hnena mi pakhata lokala awati hara that chepa fangmir hnena kalla an chet zia enla fingro awatia chu vele chuan Kristiana chu a hara a tho thuaya kaltur chuna chuak le ta a tlang chhip a thlen ma lo chuan akal ta zela bung som pakhat na tlang chi pa han thlen chuan mi pahnih hi alama lo tlanin a hmu a pakhat ming chu doi zepa ania pakhat chu ring hlela ani Kristiana chuan an hnena pute u engin ti nge ni kong ni lova in kalalom atia doi zepa chuan zayon tlanga kal tur kan nia kan kal thui deuh dewa hlau kan tok tam ta tela chu wangin kan kir le don ani atia ring hlela chuan
ani takasin mole kan hmaloka po sakei baknei pahni an renga an muhil nge an meng ti zong kan shelova kan vathlen chuan min lo pot som mayang ti kan ring lo theilawani ati ve boka Kristian chuan min ti hlau ve a nima sela ka himna turin khoi ange ka tlan chuanang ka kholama la kirle donila meile ka tina sur don si a chuta chuan ka boral tho om si a Vanram chu ka thlen thei chuan ka him nge yang ti ka ringani chuwangin kalkatum sham kirle zong thi nangot lo zong engma ani lova kalzele ro chu thi hlau chunga chatuan nun neina ani atia chuti chuan doi zapale ring hlela chutlang ta chu an chuka Kristiana ero chu akal ta zela nima sela chumi te thusoi chu a han ngai to ale a lehkhabu chu a han chiar dona a in thlamwan theinan a han zonga a han indap vela nima sela alo om ta hau lo maya chuti chuan Kristiana chu amang ang ta em maya ati ngai na renga shelova chu lehkhabu chu a in thlamwan na berle Vanram thlen hun po a alu theina tur berani sia atopa chuan tlang panga amut tekha a han ngai to chuak le a chuti chuan pathian hnena a at na te chungai damadila azong tur chuan akir le ta a chutia akir le ta chu alungai na chu tu in nge tire zowang le achangin a tapa achangin a khura achangin chutia chu in cholna chawa an sakni si chutia alo mu hil tamai chu a in ti em maya chuwangin ama le ama in hauri thina chuti chuan a lehkhabu hlo chu hmule sham tumin film khur takina zong le ta a hmule hlo chuan kalkunga a in thlamwan na ber turani don si a amuthil na hmun chu awa hmule a hmu vele chuan chuta alo muthila wanga chumi hmun thlenga akir le na chu a han ngai to a alungai na chu alo na sale zwala chuti chuan lungai tak chung chuan akal ta a o kaware thei tak em chuna ka han mu hil kher chu o he tlang lalin he in cholna na asiama hian a chol mai maya han chol chuni ta ila ka har wanganga thatakin ka kal thei jok turani a ka wa han ha thlon te lul em hetiang bok hian Israel ho chunga khana lo thlenga an suala wangin tuipui sen lama chuan shrai kir le in an oma muhil lovalom taka ka zo tur kha lungai takin ka zo don ta ani hi kalzel chuni ila ka wa thleng thui to don em voi khat chau kalna tura voi thum ka kal don ta ani hi tuna chuan mi thima ang kanita khwala chu athim lek to si a o lo mu hil hlau loila o atia a chol na mun chu awa thlenga chuta chona han thua a tapta a chutia lungai taka acha lai chuan a thutna hnuai chu a han ena chuta chona lehkhabu chu a han hmuwa a hmu vele chuan rang takin khur chungin ala a lom takin a pom ta hle maya a lehkhabu a hmu le awanga a lom zia chu tunge soifia thei omang le chu lehkhabu awang chuan a omna tur chu a thleng thei don ani si a ti chuan ala a pathian hnena a hmu tir le awangin lom thu a soya lom taka mitui tla chungin akal ta a rang takin tlang chu alon chuak le ta a nima sela tlang alon chua malok chuan nia tla ta a chu chuan muthil hun lo taka alo muthil a thlak zia chu a hria chua tir le a alungai ta hle maya ka muthila wang chawin thima ka kaldon ani hi thimjinga ram salawum tak sham ti sia in ka kaldon zuknia le atia doi zepale ring hlelan sakei baknei an hmu an hlau zia thu an soite kha a hre chuak le a aril ru in heng sa te hian thimjinga englawan chang ani si a thimjinga anma ni ka ton fu hlau chuan engtin tak chuan ti ang imo o ti chungin akal ta zela nima sela chutia lungai tak chunga akal lai chuan a handak chuaka a hmalama chuan lal in ro pui taka hmuwa a hming chu moi ania kongsira chuan a oma bung som pahni na chuti chuan kamu manga chuan man mo takin chu milama chuan a riak thei mialda lo moti in akal ta a thuya lakal man lova chuti lai chuan kot thler zim taka hian a han luta chuta tang chuan kongkhar zim taka hian a han luta chuta tang chuan kongkhar veng tu ri ana chu fing khate ma hu ani a
chumi kong zim taka akal lai chuan ama a chuan sakei bak nei pahnih a hmua aril ruin tuna chuan do izepale ring hlela tikir tu hlo om chu ka hmuta zuknia le atia sakei bak nei chu khaidia ta thlun an nia nima sela Kristian chuan khaidia chu a hmulo a hlauta em maya kirvele maya ril ruk dewa nima sela kong kharveng tu in ringa chuan Kristiana kirle tuma ading chu a han muin a hnena ichaklo em ni sakei bak nei kha hlau su khaidia ta thluna ni kha mi rin na nei lo fia na nanda ani kha konglai taka khan kalro engma anti lawang che a hantia kamu manga chuan Kristiana chu hlawa khur chungin kong kharveng tu soi ang chuan akala sakei bak nei room te chu asia a nima sela engma anti lo chuti chuan akuta benga kong kharveng tu omna athlen ma lo chuan kapu hei in nge ni zan ina heta hian kariak theyangim atia kong kharveng tu chuan khoya omnge ani le khoya ngia kaldon ti te azota Kristiana chuan boral na khwa atanga local kania zayon tlanga ka kaldon ani nima sela hei tuna khwa athim don ta si a ka thei chuan zan ina hetaria ka duani atia kong kharveng tu chuan tunge I hming atia tuna ka hming chu Kristiana ania atira ero chuan ngil nei lovakani pathianin semanhne na om tura arwat jafeta thla kani atia engtizia a heti ema tlai nge ini le hei ni la chu atla ni to sia atia Kristiana chuan lo thleng ma tur hi zong kani zeta nima selatlang panga ina khan ka han mu hil hlawa chuwang chu ani chuti ni su sela ma taka lo thleng tur kani kamuthil na a chuan lehkhabu ka hlova chumi keng lo chuan tlang chhip kalon chuak to zeta han chiar ka tuma ka hmuta hau lo maya lungai takin ka mutna lam chu zong turin ka pan le ta a chuta chuan ka zuk hmuwa ka local le ta zelani atia kong kharveng tu chuan ole nula pakhat ka han ko chuaka nga remati chuan hemi in dan angina hnena a hruailu tangche atia ti chuan in ringa chuan dara han vua a chumi dari sia chuan nula pakhat mel thatak hi alo chuaka a hming chu film khur thiami ani ingatan nge mi ko atia aron zota kong kharveng tu chuan hemi hi boral na khwa atangin zayon tlanga kal turin alo kala nima sela alo chawin alo khothim ta a zan ina heta hian ri amin dilani chuti chuan hemi indan ang iremti apia nga iti turin ka shilani atia nula chuan khoyami nge ani le khoya nge ani don ti te a hanzota ani chuan a shila tin engtin nge kong chu aron hmu ti te azot boka Kristiana chuan a shil zela konga eng tinge a hmu a aron to hlom te azota ani chuan ka hming chu Kristiana ani a hemi ina hian zan ina riak theila ka ti hle maya hemi hmun hi Vanram zong tu te cholna tura lalpa ina siamani ti ka shesia atia nula chu anuita a nima sela amit tui chu atla a nakina chuan ka chung te dang pahni emo pathum emo ka han ko le ri ange atia chuti chuan in chhunga chuna han tlan luta film khuri le ngai sakile mangai a han ko chuaka chumi te chuan thukho chang an soi hnu chuan in chhunga an hnena an hruai lut ve ta a kong khar bula chuan mi tam takin an lo hmuaka lo lut ro lalpa du sakmi hemi in hi lalpa chuan Vanram zong mi te lom taka an omna na siamani an lo ti a chu an pe ma chuan in tur te an pe a then khat te chuan thukho chang soipuya rem lai takani awangin thukher mei tak tak te soipuyan tuma ngai sakite film khuri te le mangai te chu soipui tu ata nan ruata ngai saki chuan thian do tak Kristian zan ina kan ina iriak hi kan lom ema chuti chuan I local na konga ithil han to chanchin te min shilla kan lom hleang atia Kristiana chuan shil tuke in mi ngai sakna awang hian kalom em mayani atia ngai saki chuan atirin engin nge hetiang mi a hian omtir che atia kan ramata thilri hlau om tak ka sia ta wangin ka chhuaka chutaka omring chuan boral ngei don hian ka in shesia Kristiana chuan atia ngai saki chuan ani lo le in ramatang chuan engtizia in nge hemi kong lam kher hi iron pan atile a ani chuan
hei hi pathian thil ti ani boral hlau taka ka omlai chuan khoya kal tur nge ti reng reng ka hre hau lo maya chuti chuan hlawa ka khur lai chuan mi pakhat ka hnena alo kala a hming chu pathian thusil tua ania chumi chuan kong min ko hmua chuti ni su sela hemi in kalo thleng hau lowang atia ngai saki chuan ani lo le shilfia tua in lama i lo kal lovem ni atia Kristian chuan kale chuta chuan ka dam chunga ka hriat reng tur te po ka hmu nge sin heng pathum te hi an ni bi kani setanan mishinga thlem po a Krista khongai na thil ti om reng te pathian hmangai na be sei hau lova mishing swal zia te tin mi in ro rel na lo thleng amu manga a hmu te ani atia ngai saki chuan amu manga soi chu ishia elo atia ani chuan shia e hlau po hlau om takani a soi lai phei chuan karil ruatin a hle ani ma se chumi a soi kalo sheta chu kalom em ani atia ngai saki chuan chu zong chu emni shilfia tua ina chuan i hmu atia nilo lal in ro pui takpo min entira chumi chunga mi omte chuan rangka chakpuan an sin te min entira mi huai sen tak pakhat alo kala thir kor ha mi lo lu tur dang tu te aton tlang zia te ka hmuwa an lu tira chatuana nun na an chan tir tak zia te po ka hmu bok chung thil te chuan karil ru atilom em maya hla tak kal tur ka ni ti chu in hre suila chu mi tha tak hnena chuan kum khat lai po cham ka du ani atia ngai saki chuan kunga ingdang nge ila hmu atia azot le a Kristian chuan thuilo te ka kal lain mi pakhat thinga thisen chua ka in khain ka hmuwa chumi ka hmu vele chuan ka hnung zanga ta ka phur rita lumbowa chumi ma chuan rit tak phura om thin hi ka nia nima sela chuta chuan alo tla tam mai ani tun main chu tiang thil te chu ka hmu ngai lo wangin makkati em mai ani chutia chunglam ena ka din reng lai chuan mi pathum eng tak mai hi ka hnena an lo kala pakhat chuan ka swal te chu ngai damani to ti min shila pakhat chuan kapuana hlipa hemi kormoi takhi min hak tira tin pakhat chuan ka chala chin chiana min peya lehkhabu po min pe bokani atia ngai saki chuan chung lo po chu thil dangi la mulom ni atia Kristian chuan chung ka shila che chu a tha ti an nia thil dang te po ka hmuwa chung chu heng te hi an ni mi pathum an ming shetle mate thatchia atele uang ate thir khai diat bunin kalo kalna konga chuan an mu hil ka hmuwa an ma ni chu ka tihdarh thei ringem dana le verve ka bangalon liamin zai on tlang local tur angin ka hmu boka nima sela an ni ho zong kongan bo ta thuaya ka shil poin an oi du top lo maya tina top bera chuan he mitlanga har sata ka lo lon tur le sake baknei ton tur ka hmuta a hemi mi thatak kong khar veng tu hi kong khar bula chuan lo om lo phei sela chuan kirle po ol takani nima sela tuna heta ka lo thlenta ka wangle nangnin min lo loma wang hian pathian hnena alom thu ka soyani atia phim khur chuan thutlem zole chan na shia ta do ve boka a hnena chuan achang talin ilo kalnaram chu ingai to thin ngai lo mo atia Kristian chuan ngai to bok chine nima sela ka ngai to in za thlak le huat thla tak ni in ka shia ni ka local narama kirle ka du phot chuan kirle na hun chu atamlom nima sela chuta kirle ai chuan ram thazo ka om ka duani chu Vanram ani atia man lai thu te ngai to ngai lo mo film khuri chuan atia Kristian chuan ngai to chine nima sela chu miti chu ka du lo em ani taksa thu ngai to na ka chian tele keima po kalom na berthin telek phei chu ka du lo le zwalani chung thil zong te chu kalung ngai na an lo chang zo ta vek mai ka du berthil hi thlang thei don ni ila chu tiang thil chu ngai to hau lo turin om thei ka thlangang thil thabera karin po a thalo berani le mai si thin atia achangin chungang thil te chu bo to angle achangin ibuaina thin ni ini shenga yem film khuri chuan atia Kristian chuan she thine nima sela chu zong khat takani chutiang chu ka tan hunlom omani atia film khuri chuan engtizia inge abo to ni anga ishiat na chu ishia em atia shia e
cross chunga ka thil mu chu ka ngai to changa piang le kormoi tak hi ka en changa piang le ka lehkhabu hi ka en chang le ka kalna tur ka ngai to changa piang in chutiang chuan omin ka in she thina ni atia engberin nge zayon tlanga kalchak tir che ti infim khuri chuan a zot le a Kristian a chuan ele mana cross chunga thi a kha nunga mu ka be se ya tuna ka chunga thil mitilom lo tu zong zong te hi chuta chuan a bo thei ka be se buka chuta chuan thi na a to lo anti boka tin chuta chuan thian tha tak tak te ka neyanga ka phur rit tak minti bo saka wang hian ama chu ka hmanga yani chumi ka thlen hun chuan ka thi thei to lowanga thiang hlim tia aute nen chuan chatuanin kan cheng za to ang atia mangai chuan chungte ineyem atia Kristian a chuan nupui ka nei to a fa po te chu pali ka nei atia mangai chuan enga tinge iron hruai ve hlom lo atia Kristian a chu a chap ta a hnena o du ve ni sela lom takin karon hruai tur nima sela ka hnena kalve chu an du thuai lo mai ani atia mangai chuan an hnena chuan nakina antana hlau zia le chutia mai chu thil hlau takani zia ishil lom ni atia Kristian a chuan shile a kan khoboral tur thu pathianin min shil te po ka shila nima selami a min ruata ka thu chu an oi du zong lo mai atia mangai chuan I thu soite chu mal som turin pathian hena I tong trai nga yem atia ani chuan tong trai nga ye chanem ngai takin ka tong trai thina ni kanupui le ka fa te chu ka tan chon an hlu em mai si a atia mangai chuan ani le ilungai na le bora le hlau na te chu ishil nga yem chu boral na chu itan chona langfia hle ni lom ni atia Kristian a chuan shile a voi tam tak ka shilani an ma ni po in chung chu ka mela po an mu theyang chu ka mit tuitla ti an muwa kan chunga ro rel na lo thleng tur hlawa ka khur te po an mu boka chuti chung po in ka hne na local chu an du chuang lo top mai ani atia ani le an local du lo na chan te chu isia emle mangai chuan atia Kristian a chuan kanupui zongin hemi khawvel hi a thlalhelani ka fati ero chuan nulat langwal lai lom na le nom na hi an thlalhelani bere chuwang chuan keima mayin ti hian ka wak ta mai ani hi atia mangai chuan I omdan le inung changte in an ma ni chu hruai tum ngai rengem atia ani chuan kanung changte zongin ka theilawani keima nge po voi tam tak ka hlo chamani si a mi te po in thusoila in hialin mi ati thachin anti ka sia a keima anga an omnan fim khur takin ka ombok china chungte po chu ati kher lu tok min ti zela chuwang chon ka insuma ka chunga thil thlengan mu ina dalani chuan pathian le kan veng te chunga ka ti swal lian berani ang atia mangai chuan ani take kaina po ina thil ti swala wangin anaw thil ti fel a huwa a chuti chuan nangpo inupui le ifa ten hemi awanga an huat che chuan thatan du lo an tilang mai ani a an laka chuan I thiang ani atia chuti chuan kamu manga chuan chu an pe ma lo chuan an ti ringa chu chu an han pe chuan ei turin an thu khom ta a an ei tur te chu sathau tak te le thil dang tui hnai tak te an ni hloma an chu ei chung chuan lalpa chanchin hli ran soya a thil ti chanchin te a thil ti te chu engwanga ti nge ani te engwanga chung in te chu sange ani te hli ran soya tin an thu soi manga chuan hei hi langa I so chu sipai huai sen tak ro pui taka atang to a thina chunga thu nei tu nen po anin dowa athata chuwang chon ka hmanga yani titlang thevin an lang Kristian a chuan chung zong chu thisen tam tak chanin atuarani a amara mami te a hmanga yawang ni in karinge atia chung lo po chu mi ina chuan cross a thi nuwa ama ka nge bia te po an oma chung te chuan ani chuan tu po Vanram zong mire thei te chu amangai em thina chakle thlanga po ama angreng an om lowang an ti ani an thu soite chu ti fia le zual nan heng hi an soya mire thei te hna thila ti theinan aro puina zong a hlipa zayon tlanga keima main om ka du lo atie an ti boka chu changpo nilovin kutdo mire thei tam takte po lalfa ate asiamani an ti bokani chuti chuan zanre thlengin an ti howa
lalpa hne na anin koltira an muta a tin vanram zong tua chu pindan chungnunga an mutira atuk ver chu ni chuak chhongzong takina in honga chu pindan ming chu muanna ani chuta chuan khua avar ma lo chuan amuta a tin atuk zinga chuan an za chuan an tho veka thukho chang an soile ta a tin chumi hnuwa chuan chumi in ro pui zia chu entir an du a chumi entir ma lo chuan akalan oilova amma saberin lehkhabu omna pindana an shruaya chuta chuan hmanlaya thuro pui tak ziak an entira chumia chuan chumi tlang lal thla ming chu achuanga athil ti te le mi a chandam tak tam tak an chuang boka tin chung mi te omna tur mun che theilo le ral theilo asiam zia te po an ziak boka tin chumi zo a chuan chhia hlo then khat thil ti that te an ram ngam te an thil ti fel te thutiam an hmu le sakei bak nei na se du lo te mi chak lo te mi chak an lo ni na te indo na a an huai zia te le sipai pol tam tak an bo zia te a hne na chon an chiara chumi in chanchin budang an chiar le a chuta chon an lalpa in tu po in tun ma in local fochin to ma sela alolom du fochin zia thu a chuanga chuta chuan thil dang ming thang tak tak chanchin te a omboka chungte po chu Kristian a chuan en vek hloma chungte chu heng te hi an ni man lai thil le tun lai thil te thu soilok te le alo hlotlin na te vanram zong mi te tan thlamwan na tur te ani atuka chuan ral thuam omna pindana an shruaya chuta chuan vanram zong mi te hne na lalpa ina pek bung rotin reng ngun nam te om pho te thir lukhum te pho te pheikhok che theilo te a oma chuta chuan chu tiang thuam chu mang tur le lalpa rong bol turin mishing te vana ar siza tin tamma sela an man khop chu a om reng reng ani tin chhia hlo ten thil makan ti na khol an entir le a mosia tiang te joelan sisera ati hlumna tubo le thirkil na te gideonan midian sipai ho a bo na bel le khonwar le totorot an entira tin samgaran mi zaruka chhun hlumna feite samsonan mi tam tak avuak hlumna sabengtung khaberu te kha an entira chulo po chu davidan goliatha avom hlumna lung le vervom le an lalpa in miswal te aro rel na nia achhun hlumna tur po an entira tin chung lo po chu thil dang ro pui tak tak an entira chung te chuan Kristian chu atilom em maya chung zo a chuan an cholta a atuka chuan kalzel turin a inbuat saya nima sela anni chuan chamle turin an ngena khwa athian chuan tlang nuam kan enti rangche chumia chuan ikalna tur chu ahnai to a itan thlamwan na po ani bokang antia chuti chuan cham chu arem tia a chamle tari a tin khwa alo war chuan inchunga an lon puya chimlam an thlir tira a han thlir chuan hlataka hian thingtlang ram nuam taka han mu a chuta chuan thing moi tak tak le pangpar moi tak tak te theichitin reng le lui moi tak tak te luangi na mu a chumi ram hming chu a han zota anni chuan Emmanuela ramani so hemitlang angbok hian vanram zong tu te tan chuan alarani iwa thlen hun chuan chuta beram veng tu ten an lo ko muang chia vanram kong khar chu i mu theyang an ti a Kristian chuan kal chu atumta a anni po chuan an rem ti a nima sela a hnena chuan ikal ma in ral thuam omna pindana khan iwakal le riang an ti a an wakal le tari a Kristian chu apumin ral thuam chuan an thuam ta a konga mi in an lo tina theida ange ti an hlau thon saka thir korte an hak tira tin achian te nen chuan kong khar lama chuan an kalta a kong khar veng tu chu Kristian chuan vanram zong mi a hmule hmulowa zota ani chuan hmu e atia Kristian chuan tunge ani sia em atia ani chuan a hming ka zota rin oma ka ni ati atia Kristian chuan tunge ani isia em atia ani chuan a hming ka zota rin oma ka ni ati atia Kristian chuan o ama po ka sia sin le ka omna khwa ami ania ka pian na khwa changin alo kalani chu engchen nge kal to inirin atia kong khar veng tu chuan tlang lon liam to ang atia Kristian chuan
ole kong khar veng tu pathian I hne na om sela ka chunga I thatna awang hian I chunga amal som na thlen tir bok ro se atia akal le ta a phim khur thiami te ngai saki le mangai te phim khuri te chuan kong khar bul thlengin an zui le a chuti chuan tlang bul an thlen ma lo chuan thukho chang an soi zela Kristian a chuan lo chho lama a harsa ang bokin a chuk lampo lo omin ka sia e atia phim khuri chuan lo ome a nangni ang tan hian hemi zana kon hi tlulova thlena harsa hle asin chu wangin a lom heng thleng thlenga kan zui cheni atia chuti chuan phim khur takin akal chuak ta a chuti chung po chuan voi ni emo voi thum emo lai chu atlo a tuntuma tan chuan kan du tok le photanga episode le a bung som pathum na atangin kan ngai thlak chhun zum le don nia